Awle tunah hian Sunday chhun chawhnu her a ni tawh a Nazareth hotel ah kan chawl mek a hotel pawh a nuam viau mai a chaw te eiin kan team ho kan awm mek a ni Nazareth hotel lo thlir kual ila. Heng ho hi kan menu a ni a hei team te hi chi hrang hrangin kan awm a he lampangah he lampangah kan tour guide Pu Biaksiama pawh a awm a he lampangah hian hei kan hotute kan nu fel tak tak te an awm a ni aw hei kan tour guide Pu Biaksiama'n arsa tui tawk Nazareth arsa a keih dawn mek a ni aw ei mek a nia hei e a tui hle mai aw Pu Rinawma te nupa pawh an ei tui e tunah hian hei he lampangah pawh hei kan awm a a vawiin chu hei keimahni team hlir kan ni mai a min sar tha a Nazareth hotel ah kan han chawl a ar bawp kan han khel ngei mai a a hlimawm hle mai a he lampangah hian kan tour guide Imanuni pawh kena theihnghilh thak khawpin Nazareth ar bawp a khel dawn a ni. Aw he lampangah hian an team tho a nia hei tunah hian hei Southern India mi te nen kan han awm bawk a tihian hei kan chhun chawl rilṭam tui takin chhun chaw kan ei mek a ni ar bawp lian tawk Nazareth a han khel chu. a hlim awm a tunah hian hei an hotel pawh a lian a heng kan hmuh ang hian helam hi counter lam a ni a tihian kan han fang kual vel a ni a tihian. We supposed to make maybe half a town fry for everybody. Nazareth hotel kan han fang kual vel mek a ni a hmuhnawm a a hmun pawh a hlu a Mizo Kristian tan chuan Isua Krista seilenna khua Nazareth hi kan rilru a cham reng a ni awle chhun chaw te kan han ei ve leh anga nakinah. Kan inhmu leh dawn nia, tuna tan chuan kan duh tawk leh phawt mai dawn nia. Nazareth hotel atangin bye bye vek ule.